tun nampabiar ba election law tura hian eng party nge chakairin eng party nge chakang ZPM ni mai lo ani kan lo mi ale ke ko cái đi chu MS collection lampang kan nia chuan tun chum nampabiar ba election law tura hian eng party nge chakairin ZPM chu an chak kareng ale ani le in kho chung kon moi boruak te min shilla tira kan kho chung a po hian ZPM hi chu kan tamber chu karenga chan chu opposition bial ni hi hei min bial rei to a chu wang chuan ruling nge ni hi kan du ve to ni ale ani tak chu kan lom lu te ke ole tun chum nampabiar ba election law tura hian eng party nge chakairin ko bo se thiam be mai lo em ngai dan kha ani mai anin tia thual hian kai chong ka sia ani tak chu in kho chung bik boruak te ani i moda mi lo shi ui he tiang po se lo ber ka nyang zo tlak lo ber min zo ta ni ale kan lo lu tuk tho ole ka lo mi ka pu kan no kon velok cho ha toi te ami ngoi ro ai lo in hup deu mai ra tun chum nampabiar ba election law tura hian eng party nge chakairin ZPM puwan la sai lo kan ti te ole kan lom lu tuk tun chum nampabiar ba election law tura hian eng party nge chakairin thiam chi lo ZPM le MNF ani ni buk tok view in ga shema set ruling wa chun jok de chu ani le in kho bik boruak mi lo shilla in kho chung kon moi boruak rai kon moi bi nge lian be lang deu be lang tu na ya udi ma jun ZPM nan lien de siang ani tak chu kan lom lu tu ke hun cha ta min te zo da kan lo zot velo kang si tun chum nampabiar ba election law tura hian eng party nge chakairin kasalo le a sak tur big po rolling abo gan sak lo bang mo ruling an chakang mo ni mai thei ka ti ani tak chu kan lom lu tuk ale ne ma han ko MS tun chum nampabiar ba election law tura hian eng party nge chakairin ka ashelava kan ngai sakok lo eng lo hema amara so neutral kan ne wang he ne rolling lai he cho ke ton an be se omlo min ti chu ka ngai chu dan chu ne ma mar so a sakla ma chan MNF chu apum pe chen ala sun la ren be se na sang tak som ka he mi te pan ai mo jok jok ka chun tin kari ani tak chu ani le neutral boka in kho chung boruak ki mu dan te mi tin le lo la tira kan kho chunga he ne tan chun la na sa ve ko me pa ta sang sang chun ma nge ting berang ti chu ka sia thiam pui wak lo ne ani tak chu le hun cha tak min pe kan lom lu tuk tun chum nampabiar ba election law tura hian eng party nge chakairin MNF an chakang chu ko ti mai ke chu ani tak chu tun chum nampabiar ba election law tura hian eng party nge chakairin oi ka ba se thiam lo ve chu tiang chu kan ngai ven vak box si lo mo ka se thiam mai lo du han on bik deu ti nang man in ei shim shim chu tiang han on bik tur po ka se lo ole kan lom lu tuk ale tun chum nampabiar ba election law tura hian eng party nge chakairin MNF chuan ani in kho chung kon moi boruak bik hi thlir dan nei mu dan mi lo shi MNF hi an lian berin ka sia kon mo ya hi chuan ani tak chu hun cha tak min pe kan lom lu tuk kai pole tun chum nampabiar ba election law tura hian eng party nge chakairin kalau saya diam lah besu ma jing tur berapa mo ani tak chu kan lom lu tuk oleh tun chum nampabiar ba election law tura hian eng party nge chakairin oi ka ban se thiam lo hello ya alu ka lo support juk deu te omem yang nei lem lo ni chel tap si ni mo ale kan lom lu tuk nang mani na ni kapu kan lo leng lok don zona toy te kan lo zot ve lok kan si
Tun chum dam pabial by election lo om tura hian eng party nge chaka irin rin thiam har khóc mài lệ chẳng khác lại thế chứ chắc su kan han ding dau mất chứ nè ale taksu kan lom lu tuki hun chatak min lo pe cái bộ kan lo me tun chum dam pabial by election lo om tura hian mo eng party nge chaka irin pathian kan si lawa nang man lal parem ro tan yang so ani taksu ale kan lom lu tuki ole nge chaka irin ka se lo ka se thiam lo ani le tani de te zi ga hian du de big te chati big te po iri lem chuang lo mi nei lem chuang lo ke mani de chu congress kan dia tring tura chon kan ngai mai ole chu te kan chu du lo ale kan lom lu tuki ga to te kan lo jot be lo bang cha tun chum dam pabial by election lo om tura hian eng party nge chaka irin MNF ale kan lo mi eng party nge chaka irin cái như chú congress cái này congress si chak ring ale kan lom lu tuki tun chum dam pabial by election lo om tura hian eng party nge chaka irin सरकार लाई खत ले वाले साइ ला बस टीएम ओ ani taksu ani le in ko chung bawrak te lo thir dan le imu dan toite mi lo shil gele te kan veng chu arim phum chuan se टीएम kan tha khoi tu te kan ni na ba le lo po di lo un mo em so la sa me tun hai po mo so sa ani kun chatak min te kan lom ole ke ko lo me tun chum dam pabial by election lo om turai hian eng party nge chakai rin zpm le ale kan lom lu tuki le tun chum dam pabial by election lo om turai hian eng party nge chakai rin ka se thiam lo ka se ve lo ani le hela bai ha kapi zo na ngai ta kamilo san sak ve la ka se thiam lo kai po tiang lam pang hi ka ngai tua ve vak lo wa hela bai ha kapi kan zo te la ka eng chakai rin party nge chakai rin cái này po ka se thiam vak lo tiang lam pang hi kan tui pui vak lo mo ti mai ang pu ani nang mi pawm chudin de boka nang tel chwani sa tura ngai la tira cái chú cái đàn cho MNF in chak ring đâu mun boro ka mo an lom lu tuki ole tun chum dam pabial by election lo om tura hian eng party nge chaka irin ôi ha cái thiam lo cái chú tiếng lắm bằng eng mà cái ngày tổ về lo re ni chal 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 di mo ani tak chukan lom lu tuki chum dam pabial by election lo om tura hian eng party nge chaka irin zpm an lom lu tuki ole ole cái pu tun chum dam pabial by election lo om tura hian eng party nge chaka irin ka han rin to ruling hi chu chak tura ka ringa ma ro chu hey mania opinion poll on tu te mi te khan kan tu le kan fa te po mi pali lai kha zpm ti tu te kha an kat da ya chuti halo ini hi ms collection mi zo kanya kan chena la na kina ilawin thira ilaw lang nge don ya ke ni chu tu wangin opinion poll ti hi ka ngai sang lo khop mai to ani tak chu ale ini chu karon ti chuak nge don na mi lo thir sak don ya sai lo wa tingang ale kan lom lu tu ki kapu te pani kana la kan diang ya khoi in pa in pani khan tiang lo bek le lok ro tun chum dam pabial by election lo om turai hian eng party nge chaka irin hera ba kan ti ma sabai ge man mo jok tat sa टीएम che lo rồi chuan ruling lai chu chan so thatu ra chang kan ngai de ngot ole kan lo ani hera pa ngai han lo san sak le nia at dam pambial mi pui de hi kan a to lo win ka sia hey ruling la hi han so le reng mi pui ril ruwa hian ruling la chu nge hi chu kan ti tau tlang puin ka sia sai la hi chu ting nge tu ra kan ngai ani tak chu ani le in kho chung bawrak bik i mu dan tu nai han tu ne bawrak mai lian berang an ko chung boro ka hian sai lo hi a boro chu lian ber ani tu na chon mo kan lom lu ti hun tak mi lo pe ole
kan lo ti boy lok don che zo na toi te kan lo zo ve lok ang che tun chum dam pa bial ba election lo om tu ra hian eng party nge chaka irin sarkar lai ZP ani chu an sak don lo mi ka ti ani tak chu ale kan lom lu tu ki min pe ale tun chum dam pa bial ba election lo om tu ra hian eng party nge chaka irin ka thiam chi lo party kan ti fak lo mo ka lo le ruling chu an bu khi ri te wangem le chu ko ti te ke ma chuan kan lom lu tu ki chan pa ani le tun dam pa bial ba election lo om tu ra hian eng party nge chaka irin ZPM kan chakang tak chu he lampang hi pin leng te mi ani tak chu he dan zo le le sim sim ang tera nan ni nge chu mi kwal kan ya ani le ZPM ring ale kan lom lu tu ki hun chatak min lo pe party nge chaka irin ka she thiam che lo emene fi karing de ba ani tak chu kan lom lu tu ki tun chum dam pa bial ba election lo om tu ra hian eng party nge chaka irin kala kasha ve vak lau ding la mi mo what lei tu em ai le dei ram ani tak chu kan ti pa tu ale zo na to je kan lo zo ve lok du chu cho tin ei to mi he la han kan chung tun chum dam pa bial ba election lo om tu ra hian eng party nge chaka irin ZPM niang chu ani le kon moi ku chung bo rak ti mu dan mi lo shi ko moi ko chung bo ro ka po hian ZPM hi tam beran ni ka ringa mo do ta hian MNF hian an dot kan ring dewa party mal khaya chon ZPM ni ka ring ale kan lom lu tu khun chatak min lo pe ki pa so ka then no na mo he ka hen dot ki do ale kapu kan lo leng lok don zo na toi te kan lo zo ve lok pe cheng em tun chum dam pa bial ba election lo om tu ra hian eng party nge chaka irin MNF party chakring ale ani le in khu chung bo rak kon moi bik ka hianin na han lunge bo rak nei lan de berang a thoma hian chuanin MNF bok alianin kan ria ke chuan mo ka ria tak chu ale hun chatak min lo pe kan lom tu le ke bo lo be pa paisa tin ti dar no nai kan chung tun chum dam pa bial ba election lo om tu ra hian eng party nge chaka irin oi ka she lo le ka she thiam ve vak lo mo ge chu a chen hian in apu thang te hin du em a chen hian van la sai lo hin ti le vak sa kan vel thok kan mo ang vel thok zon ni sha ani le nang mani na support de te chu mi MLA chu tling se MLA tan chu tling se ti te in nei ka she thiam lo mani bial chung mi te chun thomei lo mo te ka tia ale chung te ti dan dan ni mai ani tak chu ngi ni kan na naw de mo ani kan lom lu tu ki ngai dai min lo shil ve sim sim la tira ui ka she lo le tu na mi soyang cha khang ke po ka ngai dan thau an thavek ani ang khat vek chuan ani le tan chuan chu chang han ti big mi malak changai ngai dan ni chu chu chang ka nei lo thavel vek ani tak chu kan lom tu ki boy em chan pa boy hun mi lo pelak la tira tun chum dam pa bial ba election lo om tu ra hian eng party nge chaka irin ZPM ni mai ani le in khu chung bo rak te lo thir dan te eng bo rak eng party bo rak hi ya nong tun din hila yan ZPM le MNF de hi mai buk tok view ani tak chu ale kan lom lu tu ki chum dam pa bial ba election lo om tu ra hian eng party nge chaka irin oi ka ngai to lo lampang chu ta ka yak jak lampang chu kai chu kan chang ti to nya lo ngai to be to ro ti ro ya vote kan kham che om sia ani le MLA tan chu bi ku chu chang han ti tur te nang ma ing ma ka ngai to lo che se jak lampang chu ale kan ka tu na lampang ni lo ba ka ing ma ka ngai to lo ti ban mo ve bel tho na chu zo na toi te
tun chum dam babial by election lo om tura hian eng party nge chaka irin ZPM hi ka ring ve deuh ale ni tak chu kan lom lu tuk le kai pole kapu enge ram kal don nge enge tak tu ale ani zona toy te kan lo zot ve lo kang che tun chum dam babial by election lo om tura hian eng party nge chaka irin ruling lai ZPM chu an chak tur ngai ale ani tak chu kan lom lu tuk ke pole tun chum dam babial by election lo om tura hian eng party nge chaka irin ka sa thiam lo chak tur hi sarkar lai hi chu an chak chu ka ring dewa ma ro chu an chak lo ve thei tho boka rin ber tur pok ka sa chia lo ke chuan ni tak chu kan lom lu tuk ole lo zot ve lo kang che mo zona toy te kan lo zot ve lo kang che tun chum dam babial by election lo om tura hian eng party nge chaka irin ZPM chon chak do no mi sarkar la yan nia ani tak chu LPS amini ni lowe MS collection mi zo kan nya mo nakida kan channel mi lo thir do nei lo lang do nya ale kan lom lu tuk man nia LPS ron ti tu te kha an ti dan kha fair lo ka ti MNF zek khan ko ma chutia lo ani tak chu hey in kho chung hi tu na hian kho ton ti ra tagin in tina karon lut phei to mo na in karon theng cha khi lampang chak lama kan kal chawanga akimin kan lo ti lang do na mi lo thir sak do nya hun kha kan siat lo chon zan ina hian a chwa man lo chuan mo nak tu ka chuan jing lama chuak manang da reng za vel ngen yang le TV ya nge phone ai lo en don nya YouTube pa le MS collection mi zo ti khan lo zong don nya le ale an lo mi ni po le ale tapi kan lo ti boy lok don che in chung lama khan kapu ten mi du le zot phatira tira tun chum dam babial by election lo om tura hian eng party nge chaka irin MNF an chak ka ring te chuan ani tak chu ani le in kho chung bi borak te engi mu dan mi lo shi le tira kan kho chung borak mo politics lampanga mo tun MLA in thana tho hian i MNF candidate pu thang te hi atuna hri chuanin kan kho chung hrim hrima chuanin thoma nei lian ka hria tlin ngei po kan ring chuan ani tak chu kan lom lu tuk in pu tun chum dam babial by election lo om tura hian eng party nge chaka irin pu thang te le ma hi mi tha ani mo chu bang chu ti ngai po kan ringa ani bial sim sim ma hi chon mo ale kan lom lu tuk le tun chum dam babial by election lo om tura hian eng party nge chaka irin ZPM ani mai lom sarkar lai lo tang chuan by election mai ania ti ngai na lo win ka sia ale ani le in kho chung bi borak te tunge buklet te wang tu din muna hian ZPM kan an thang ani tak chu hun thatak min pe kan lom lu tuk ale velok don chu ale mangem tun chum dam babial by election lo om tura hian eng party nge chaka irin kasi law le shat thiam har mase helom biala hi chuanin MNF mo ZPM mon tren karing ngai dan pati lo om deu ni mo atira ani le in kho chung bi imu danin kashat thiam lo kan kho chung bi ka po ani tak kan lom lu to ke ale ơi cái pu sorry lu tuk cái sự cầu xóa lo ni le chan pa zo tối te kan lo zot ve lo kang chi tun chum dam babial by election lo om tura hian eng party nge chaka irin le ngei thir dan sang om thenga thir dan tam khop moya maro chunia a ber tur hria thiam har ka tiang renga mo tun tin huna chuan maro chu ZPM lampang le MNF lampang hi chuin buk rit deuh zawk lo mo ti thai chu kan nei a
atling chi tur ang khachu hria thiam chu har kalati tun de huna chuan ale kan lom lu tuk hun chutak min pe a ole by election lo tur a hian eng party nge chaka irin pan shat thiam mai lo MNF karing deuh ani tak chu ani le in khachung bi borak te lo mu danin tu nge buk ri deuh zo kang thon din huna hian anin ang vel khop mai ZPM nen kan lom lu tuk hun chutak min pe ko le tun chum dam pabial by election lo tur a hian eng party nge chaka irin ka shelo le eng party nge nin chak non ni kan leng chok box se lo mi ron leng an nom box se chong tia eng ma ka ngai twa lo mo ge chong ni tak chu ale ani le an lom lu tuk ale tun chum dam pabial by election lo tur a hian eng party nge chaka irin ôi cái chỗ hành rít đàn nên bim bọc sẽ thiam lâu ani le enge MLA candidate te zinga hianin chumi chu changa han ti te inei me lo ni anh mà anh zon chơi vậy thì anh chơi đều phù rồi mà sẽ cái सरकार ding line na chu man swai ang chu ka lo ti ve me me ale ani tak chu kan lom lu tuk ale mo kan lo leng lut ve lok don zalo toy te kan lo zot ve lok ang cha tun chum dam pabial by election lo tur a hian eng party nge chaka irin mati a ka se thiam lo sai lo hiangi anang le chu ni mai ja ke chu a ka se thiam lo chak tur ale kan lom lu tuk ale pabial by election lo tur a hian eng party nge chaka irin ai rin da ni mai ka se thiam lo party chak tur ma yang kanin nam noi ve vak lo mo tak chu ale kan lom to toy te kan lo zot ve lok te chengem tun dam pabial by election lo tur a hian eng party nge chaka irin oi ka se lo wa ma se mi ne an yang tak be kan lom lu tuk kai pale kapu ven boy om ve zona toy ti kan lo zot ve lok ti chengem ti khan kanin ke to ko nga mo ani tak chu tun chum dam pabial by election lo tur a hian eng party nge chaka irin rin dan thiam wa harang reng ve rolling hi chon thaber don lo man le chu kan tiril ru de ngota an lian vek lom mai boxia ani le in ko bi borak de nge mu dan tu nge riteu zo kang riteu be ram emene fi kan an tam de me la nge mo ka ti kan ver bi ka hian ani tak chu ale kan lom tu ke ale tun chum dam pabial by election lo tur a hian eng party nge chaka irin MNF nya ale kan lom tu ke ale election lo tur a hian eng party nge chaka irin min chi ve sao mấy lâu sẽ thiam chết lâu mình nè phi anh sáng niệm thì cho cái ngày đó politics cả họ có hơi vác lâu mà thì mà hiền ani in khachung bi borak te lo mu danin lo she ve ôi có chung bảo rong bỏ hi cái sẽ thiam chết lâu party mày hin trăng em ai anh hin nghe thằng bèo bỏ cái sẽ trắng lâu mà ani tak chu ani kan lom lu ke tun chum dam pabial by election lo tur a hian eng party nge chaka irin kan lo zui ma yang che kai vin ne na changa irin rin thiam har viau na an chuk the khanen hianin puthang te hi chak deuh mai lo mo te ka ti ani tak chu ale kan lom lu ke kai ko ho zong chu ni le zot lo lo nge dan min lo she ge ka sa thiam lo bia chung mi kan ni lo mo ani tak chu ani he lam pangi chu ning ka she kan bial chung ni nia ngai a chak tu rin thiam har khom mai in chai chho lai lai a ai campaign tin chan an be chho selam mo zelina boru khia in lum dat thlir thiam har ang reng a chakna chan si an nei deuh thuing ka she mai mo she thiam har khom mai
อันนี้ตักสุกันรอมรู้ตกคุณชะตักมินเปะ le kan lo meที่zon ni kan zon vele lo ka kapi kedam pabial ba election lo tura hian enge chaka irin ka se lo le an tha the tho khop maya pu thang te hi chu kan han ring deuh chu nia ani tak chukan lom lo to ke le thôi ja tun jum dam pabial ba election lo tura hian eng party nge chaka irin thiam lo re ngai ven lo ani enge nang ma na MLA candidate zinga hian tunge cha ishat deuh tin apu thang te ni mai yang an lom lo to ke pale election lo tura hian eng party nge chaka irin ka shi thiam chia lo be ZPM ni mai thai ani tak kan lom lo to ke ale tun jum dam pabial ba election lo tura hian eng party nge chaka irin ka se ve lo reng ang tu party nge chak don ni ani le nangma ngai dan shimin I candidate zinga hian tunge idu deuh ber du deuh po ka nei chong lo tling le tha ni deuh tlang pui ole kan lom lo ke ale ke ni chu kan en chin vek to congress po sarkar tu ran en to JDMP po kan en to MNF po kan en to kan du dan chon he JDM BJP hi kan en sinange kan tia ole ni tak chu kan lom lo to ka kan du jo ka ke ni chon heta hian kan lom lo to ke chata pin pe tu he lo sang ni tun jum dam pabial ba election lo tura hian eng party nge chaka irin ka tha thiam mi lo me rin na tu na chon anin ko sung ba rak ti mu dan te meno shi ga kan kho chunga tak he chuan ruling party hi a member shima chuan an na tam berin garinga mo chuan congress ron pung riau maya pu zon an ni tang hian hi congress a thi to deuh khana lang na ma ro chu pu zon a ro in la ra tang hian non pung ve le lo ya congress mi le sa lo tu to te ho kha dong kai tho thawiu jong ka sia in BJP po hi tu tiang bokin member nei mi lo kha unit an non ding ve boka ni po hi voter som nga don tho tu nei ve tho chu ka ringa in MNF hi an thalo deuh ber jong mai theya ela pon moi bi ga sim mi chuan maro chu final khel tu ra ka ngai chu puthang te le Kuwalar sai lo hi chu nani mai chu coloring bial ha pa chuan bial pu ma chuan ai tak chu kan lom lo to ke ke ko le kan ma ba dam pabial ba election lo tura hian eng party nge chaka irin ruling an chakang chu ani le in khobi bo rak te mu dan ini lo clear danin tunge buk ri deuh ber tun di mana hian kan khoi chun mo ZPM hi kan thadau ring kum ai an sarkar atang to hi chun mo kan la thadau thar char ni chu ni tak su kan lom lo to ka hun chata pen pe ale ma dam pabial ba election lo tura hian eng party nge chak tura irin chu kan ya mo maro chu a thei tu tu ma ka soi thela pa the chau sia ga mo ke chu ko man de party vek kan ole ani tak su ani in kho chung bi bo rak ti han thirin tun din huna hian tunge buk ri deuh berang a ka ralo le ani tak chu hun chatak min pe kan lo mi ana ma ka zot phatak che party nge ni kapu in chol lai karon ti boy lak don chu zona toy te kan lo zot ve lak ang chu tun chum dam pabial ba election lo tura hian eng party nge chaka irin puthang ten don lo mi kan te mai ani tak chu hila mai han nge dan te lo shan takin okay BJP pulon hing thanga ti mai ang hetiram pang bial engkim congress MNF
ZPM in sarkar na tiam lo hroi to kan hmu le kan hriat chatian kan hria engkim en chin kan ti tu na hian en chin ve hi tha ti mai pialama be sena no chu sang ber ka ti bokamo ve ma chuan ani tak chu le kan lom lu te ke ti duin lo ei lo yang lut lok don zona toy te kan lo zot ve lok te cheng em hei lung tian ram chu ani lam nge ni kan ma dam pa bial by election lo om tura hian eng party nge chaka irin MNF an chak don lo mi ko thang te ani tak chu kan lom lu to ko hu chatak min lo pe le to ka lo me tapi inga boy on ve kan lo leng lut lok doi mu boy le na chu kapu hi zona toy te kan lo zot ve lok tiang tira kan ma dam pa bial by election lo om tura hian eng party nge chaka irin ka selo la kan ngai tu ve vak si lo anh thing tok vi wang karing MNF le ZPM hi kan lo zot sadik le kan lom lu te kan ma dam pa bial by election lo om tura hian eng party nge chaka irin dikham ma chung pan min lo sang sak mera ka se thiam ve lo a kan ngai ven ve MLA candidate zinga ti hanin chumi chu cha han ti big te nei him hi benang man ka thiam ve lo a engma kan ma dam pa bial by election lo om tura hian eng party nge chaka irin congress le hei ZPM ve ania ma se kinai zot te mani le zot lem lo nia ani chuan nge dan tu min lo sang sak mera nya nei dan siam tiam la har khop pa ro real line na te hi chu an lo om ber lo mi chu kan ti dewa by election ani chat ma ya chu kai din dan deu chu la ni kan lom lu tu ko hu chatak min lo pe ma dam pa bial by election lo om tura hian eng party nge chaka irin kai kaselo ing party nge ni berdon ne kan chakang anti vek bai box yat nang man nge I mo dan te nge dan te tu nge chai ti deu te kaselo le an tha vek lang pui lo mi ka ti mai ni kan lom lu tu ke le by election lo om tura hian eng party nge chaka irin ka se ve lo tok mai ka ngai tua ngai reng lo an sa vai ting vek se la du sak na kan ne ale kan lom ale by election lo om tura hian eng party nge chaka irin ai ka van shi mai lawa an rin dan vak ni ko ko se lawa ya ani le tu nge candidate zinga hian cha ti riau te dang ma ngai dan na chingin ko dan na chingin lo se lo shi thiam lo ya party ai ka rin mang lo mo ngai ni chu mo Ote kan thak ve don tho box ya in man lo kon tiro kan bial min choi tu tur kan thang don ni sa kan than chau tur ni sa kha ta han ngai dan te ni te thiam lo ya man ni dan ko ani kan lo ti dei la hi poi ma kan ma dam pa bial ba election lo om tura hian eng party nge chaka irin sai thiam har khop maya ZPM le MNF in be tok vi ringa pu thang te hi an be sei jok chu ni ni tak chu ani chu in kho chung big borak I clear danin nge bial pum pui bial pum pui ang deu hian kan vek chu ngai chen eng ma soi thei lo kan mu piang hian an party jok hi an tran zela wang hian tam jok hriat thei lo ani tak chu ale kan lom tu ke le Adam pa bial ba election lo om tura hian eng party nge chaka irin sak bi tur sha thiam wa har don ve anin ang tlang hlom veng lo mo le ka ti ani chuan in kho bik bora ki mu danin tu nge tu na hem buk deu berang ka fan shalo MNF le ZPM hi an thamai thei aba ko ko shabak lo ale ni tak chu kan lom tu ke le kai po ka lo me cha kan ma dam pa bial ba election lo om tura hian eng party nge chaka irin kaselo ZPM an yang ale ani tak chu ani in kho chung bik borak te chelai ti te chelai hin poi mo chin sia chu ka chang chuan eng hi buk ri deu berang
ZPM in tama party ang chuan chuan ase puthang te po hi atlak nat mel ang reng ka ti kamu dan chuan ani tak chu chatak min do pe kan do mi ole so party tu ka kan ma dam pabial bai election no om tura hian eng party nge he na changa irin ka se thiam ve lo chu chu tengin mo ani de vote thak vengi amsia candidate jinga hian chumi chu changa hanti nangma ngai dan tingin thiar danin ka van se thiam lo an chat lang vekin ka sia ani tak chu kan dom to ke di kan mo mai ro kan ma dam pabial bai election lo om tura hian eng party nge chaka irin emene vat sakang ani tak chu kan lom lo to ke ka se lo ma ale kan lo mi Sina MNF ni mai lo mi. MNF ni mi ang chu. ale tu tinge kan la zo na cha sak be lo patira ngi mo kan ma dam pabial bai election lo om tura hian eng party nge he na changa tun tum bai election tem puthang te hi thlin ka ringa keima chua chun mo MNF an chinga kan ma dam pabial bai election lo om tura hian eng party nge he na changa irin puthang te hi chu tling sim ka ti top mai ni chu ni mai ka rin na chu acha kan lom lu to ke irin Ruling lai varla style lo hi ka ring. kan lom lu to ke ole eng party nge he na changa irin asit thiam har ka tia amaro chu ruling sarkar lai hi tingsa chuan kadu kan lo mi ale kan lo ti lang la bang pai la tu chum dam pabial bai election lo om tura hian eng party nge chaka injin ne congress achakang puzona damrek rosa ale kan lom lu ke jan ma bai til pakat kala sai du imo puzona hi aril ru po hi acha mi pa ngai po ani jan mir thei damlo harsa chanpui tu ani chuan in nei lo te harsam mi te atan puina sa awang yan achunga ma saperin lom thu kan soi phat ang chuan hei kon moi kho chunga hian puzona hi kan vot lo thei lo ani lo kan mangai in kan khongai in kan tanin dam reng rose bul reng rose pathenin shoi result sila mal samna dang real sila ti hi kan du sakna kan lan ve ani kai nu zo wi zo te kan ya mo ale kan lom lu to ke kai ni po kan lom vote nei to ani chan ngai dan te in silvedonia kan ma dam pabial bai election lo om tura hian eng party nge chakka irin ka hra thiam lo mo an borok vela chuan tlai kan ma ni veng vela hi chuan congress chu an borok chu lian deuh len chu an chak zaw ngem chu ba shelawa ani tak kan lom lu to ke ale dam pabial bai election lo om tura hian eng party nge ne na changa irin te hi neutral ka nia jiti to pension to ka nia ma se chu ti lai rin thiam har ang rang mo hei sarkar na chel tu ZPM hi chu ni thei mai ngem ti te chu garil ro joram de ule ka chu ti lo jan hi mi thatak tak ma se la he khang ho kha opposition MLA ka nei don bong sia tiang vel de chu garil rom dan de chu ne ka chu tiang vel chu garil dan vel chu ni chu ani tak kan lom lu to ke ka ding halo la mai la diro ai ngai dan mi no silvia sim te imo ruling lai ta hi chu an tha ber mai lo mun le kan ti ni chu ke chuan ale kan lom lu to ke irin karin dan chuan ai heng lai chu han sei ta mai mai la general election ani lo by election ania party a ru ve lem lo hi kan khotlang pe tam tak anoma heng hi ZPM po hian advantage kan nei na thatak ania ma po khan sarkar lai hi an bo tang pu sina mi pa ngai hen chuan
tun tin huna po hian ZPM hi kan thatura chung kan ngaia I party dang hi chu an thabe deuh pawh ma se pu van lo sai lo han pha em turi chu ka hrelo ani tak chu hun chatak min pe kan lo mi kai pawh le mo zot na toy te kan lo zot ve lak du chu le mangem kan ma dam pa bial by election lo tura hian eng party nge chakai rin ka hello ZMP la ang lo hian ni suala nga sual zo sual tu nge na chakai rin ani sual nu wa sual ani te ya ka sa tay lo takan na ani tu lang bia wa ni boy mo dan sual ani tak chu kan lom lu te ke ani ka pi nang nge dan ti mo dan ti min lo shi na puthang te hit chak karing ale emene pa hi apel buka du hian tam ria win ka sia ani tak chu kan lom lu te ke hu chatak min lo pe a kan ma dam pa bial by election lo tura hian eng party nge na changa irin kasela le to ber hinge ni don le kan nei em vak po ka se che lo ria una ri chuan ale ani kan lom lu ke eng party nge na changa irin oi rin dan ka se thiam na an thatlang tu chu ni mai re ale pabial by election lo tura hian eng party nge chaka irin oi ka benga thalo ne ke ma hi dam pabial by election lo tura hian mo eng party nge na changa irin oi ka sa be lo re ka ngai tua ve lo ni ka ngai tua ve na ba nge mon kan ve ngan chuan ZPM hi chuan tam deu moni chukatia tu ba chu engma ka ngai tua ve lo ani tak kan lom lu ke chu ta he ka se be bak la ba enang mani ngai dan candidate zinga te chati te du deu bik ti lo nei ve nei chuang lao ani tak chu kan lom mi ale ni tak chu kan ma dam pabial by election lo tura hian eng party nge na changa irin rin thiam har ka ti khop mai khuna latama an la in beido na party lian le nge politician hun tem nia ela chon boruak hi in lum le thut thut the ni hela hi chon atling tur ber hi su so ya har ka ti amai ro chu sai lo vale puthang te hi chon in chin ber ka ringa ta chuan anin ne na ya san vak ka ring lo atling zoka ani le mo tun in khobik bawra ka hian tun bawra ka hian tunge je ma bawra ka lian deuh zo ka ZPM hin lian jok de bem ok ti ke ma chuan atling na chuan kan lom lu te ke hin chatak min pe ale ke pa lo me kan ma dam pabial by election lo tura hian eng party nge na changa irin hai tun chum kan de thau hi an so hlom viau maya amai ro chu ro rel lai ZPM kan ne ya hei hi chu atin chu karinga mi pui ril ru mi pui ting chin chuan an ril ru put dan vek po ani karinga ro rel lai kan ne ya mi dang cha thau ma sela om ziam vak do ran vo ting lamo amai ro chu ro rel lai kan ne ya hei hi mi pui ril ru a chona fodo ber mai ani tak chu ani in kho chung big bawra te thlir danin ho danin tunge chuna hian sang deuh berang che thiam chu harang reng khop mai amai ro chu ro rel lai kan sei tong khan ruling party ZPM hi chu an buk chu an rit ber chuan ka ria ani tak chu hun chatak min pe kan lo mi kan lo me in nei tu pa ber zok mo ani tak chu kai in nei tu pa chan ve lo te chuan ani le ka pui ngai dan ti min shil ve la tera nia hei ni hi amingin sarkar no hian kan thok ve politics lama hen kan in mang lu tuk lawa ama ro chu mi ti le tlang kam vel te hi chu kan se ve tho chung chu ni maya hanrin dan tur po ka se thiam lem lo ke chu mo ma ro chu
เนี่ยจีนันสวยอังคารให้มี ruling เตหิจูบุกริดซาตัวราจนไงซาจูเนี่ยจุตีละว่าจวนินหันรินตัวปอกกับเส้นเหลี่ยมเราโอเคอันรวมรู้ตัวกี่เลยอันนี้ยังไงดานมินชิลเบียชิมละติรอไงดานเตจียมกันนี่ละว่ากันซูยังไงใช่ซองตีได้เวตูซองสุริรู้จวนอันนี้เวไม่รู้จูหันสวยเตจียมมีมั้หันสวยเตลัวหินวมแล้วว่าที่นวมอันนี้ละว่ามีมันไงดานกันละพร้อมไล่นี่บ่ก็ยังไงดานขับไว้หมดเต็มเนี่ยก็ไงดานจวนนี่กันรำเลยกันขจ้างฉันนะตัวจวนrulingอันออกมาให้ติดตั้งที่วิกิละจูกันรำเลยขจ้างตานเนี่ยนะชากันแล้วตีอมอกมานี่ไงดานอ่ะผมเวเดียวที่ยันก็เสียจูนี่ไหมอันนี้กันเราไม่จอดตัวที่กันเราจอดเวลากันสิกันมาดันปะเบลby election เราอมตัวไรยันเองปาร์ตี้นี่เนี่ยน่าจะไงอีรินก็ถ้าเราเลยไอ้บุกตกเวียวจนกระเสียก็หมู่ด้านเชิญเองพอไงบุกตกเดี๋ยวเบลไอ้หมู่MNF เลย MNF เลยจะเตรียมที่ไอ้บุกตกอังแรงเวียวมาอามาจุกันอาดเหล่าชวนฟงวนตัวน่าจุกันเตียงจูก็รินดานชวนก็ไปใส่ดานนั่นนี่ก็จูอันรอไม่ตุกอะไรมาดันปะเบล by election เราอมตัวไรยันเองปาร์ตี้เนี่ยน่าจะไงอีรินโอ้รอEngel. Irin dan ka ni mai kapi. Irin dan po ka nei vak lo. Zpm hin lian lo mo. Ani. Tunge cha Aisha candidate zinga. Beng lo hi ka ni lu to ka tong po ha. Kan ma dam pabial by election lo am tu rai han. Eng party ni ne na changa irin. Kasi tiam velo saya ngampo di lain le saya baru ngai dan rin po ka nai lau Mama ngai dan ka mo bera rin ngampo ka nai lau kasi tiam lau tak ole ni tak chen lo mi in ho so dong tuem Dungi zakka irin min silvela po má có rất thiểm về lầu có em cái mò cái nấm măng về bắc phí lâu mà ole kan do mi idu ite hin lo mem an lo bắc lâu rồi an bắc film mel ve ni chan ko ni chan kong ka pulai hian zo na ka lo zot ve lok ang cho kan ma dam pabial by election lo am tu ra hian eng party ni na changa irin em shit về đó ha nó sẽ chém lâu em sai rồi có thể là nó sẽ khá lâu hin chắc ăn suka tani tu na mi kan sa khar chắc ăn suka ti PM ole kan lom lu tu ki